mai che hei vawksa kan rep dawn a an in pathum vel a ni hi lo hawi rawh le hei thing kan pawm dawn a vawksa rep na tur kan han zawng kual dawn a nih hi ala thil rep te hi ei chak ang sia chuvang chuan sa rep na tur zawng in kan chhuak dawn a ni. He kut hnathawh Pune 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 Thangthuam a ni. Tian thing chu kan han fawm zauh a hei scooty in ka phur thla a kan thing fawm te lang chiang thei lo a ni hi hei ti hian aw nisa deuh a chuan vawksa hi kan han rep anga kan dah thang a thil rep ei te hi ei a chak awm ve se chuvang chuan duh duh a thing hmuh tur te hi a awm lova a vang ve reuh a chuanin thing chu kan han fawm a kan han hmu a tihian vawksa rep chu kan han tan dawn a ni bawngsa te pawh kan rep dawn chuanin lo ei ve theuh dawn nia in rawn kal peih chuan eee tui dawn a nia. A van ur na lo rin ai. A na kha la awm lo. Eh. Kan ti ang kha duh lo. Hi tam lutuk an lo lai chu. A bawng sa a bawk sa hi rei lo nge sang tha bawk. Ah, vawksa vawksa. Vawksa kan chawl diro. Vawksa kan in chawl. Tihian vawksa kan rep a tui dawn nia. He lamah hian vawksa rep special. Khita kan rep special. Tikhan tlem vawksa kan rep a bawng sei ten a sir a kan tung a. Hemi vawksa rep tur hrim hrim a kan chah phei a ni hei hi. Foreign atanga lo kal. Foreign atanga vawksa rep tur hrim hrim a kan chah chhuah. Amah hi vawksa rep zuar tur a piang ve hrim. Hei an pahnih hian vawksa rep tur atanga US a kan chah chho an nia. Hetlangah hian hetlai hian a rep a rep hi a dik nge dik lo tih en fiah tur hrim hrim in Ethiopia atangin kan chah chauh a nia hei an pahnih hian enge a rep a fuh dawn em zik lum nen an chhum sawi la tui dawn lutuk mahse a chimin an tam ti thleng leh. Tian 10:36 a ni tawh a vawksa leh bawngsa repin hun kan hlam ang a hei hetah hi vawksa rep thiam an chah chhuah a ni hei hi hei tian kan la rep surh surh mai a ni hi tui dawn em min ei ve chak em tui dawn a ni hei tiang hian an han let zel a hei hi vawksa a nia heng hi bawngsa a nia tui dawn khawp mai han ur a tihian. Kum khat chhunga kan vawksa ei tur chu kan rep thei mai lo maw? Kum khat chhung. Kum khat chhung daih te kan han rep khawl dawn nih hi. Rep a har che duh duh hunah rep theih si lo a tha lai ruah tlak tlem lai te kan han chang ve a. Chuanin heti hian Mizo awm ho in vawksa hu ho in kan rep a chuan kan insem leh dawn nih hi. Hetlai hian bawngsa rep tur lawm a thim deuh lek tawh a hriat deuh nih hi. Tihian bawngsa vawksa rep duh te in awm chuan min lo hrilh zel ang a hei vawksa rep thiam te kan nei a vawksa rep dan chungchang la hre lo te pawh khan min rawn rawn zel dawn nia ni baiin mang tha kule.